Chibai leh vek ule. Pu Lalnghinglova Mualpheng a tawn hriat ngaihnawm em em mai kan ngaithla leh thei dawn ta e. Khawngaia like te, share te, comment te min lo pek sak leh a, min lo tanpui leh hram turin inkhawina ka rawn dil leh a ni e. Tunei lo ngaithla ang. Aw, Pu Hung i lo chibai le. Le, chibai le. E, hun chep tak karah inkawmna hun tha tak mai min pe a, ka lawm leh hle mai. Aw, kei pawh ka lawm e. Kei ni e, min rawn kawm duh hi ka lawm khawp mai. Aw, awle awle a lawm awm e. Savawm kha 26 reng kap i ni a. Chumi savawm i kah ah khan hei savawm 26 chin meuh han kah ah chuan a hliam han beih rep rep ang chi te pawh kha awm a awm turah kan ngai ringawt a keimah ngaihdanin. Savawm hliam te nena inbeng brek vel kha i nei em? I nei chuan min lo chhilh teh. A, nia. Savawm hi sahrang tia kan pi leh pu ten an lo sawi a nia. Aw, aw. Nia, savawm hi ka sakah chak loh ber te an nia, a sa ka ei duh chuang bawk si lo, kan chhung hian a sa kan ei tha duh chuang bawk si lo a. Amaherawh chu ramhnuaia sazawnga vak ta chu kan duh zawng zawng hi kan tawng chuang lo a. Tum khat chu khua atanga hla vak lo ah hian fuhuan, futlan, savawm a awm tih min rawn hrilh a. Fuhuan pahnih a awm a, a thlang ta zawk a kha. Kan nu pa zawn te fuhuan a nia a, kan fu savawmin a ei nasa mai a, Aizawl i kal daih si a, ai lo haw lan ka nghak hlel khawp mai a ti. Chu chu min lo hrilh a, tih lai hian kan chhungkua kan buai khawp mai a, kan nu a damlo nasa zun ek thiar ngai a nih avang hian Aizawl hi Ka kal deuh reng a, ka duh ram vah lam pawh hi ka ti viau hman lo a chung lai chuan. Mara chu khatia min rawn hrilh ta kha e, kal tur a nih chu ka ti a, naktuk lamah ka zuk fiang e ka ti a. Tah chuan a tuka kal tur ka inruah hman kha zanlai ti mai la khang velah kan nu na lo zual a, khami na chhawk na han Kan inchiu thin, kan ni han chiuna mai tur kan neih loh avang khan Saitual damdawi inah dar sawm hnu lamah ka tlan phei ta, Saitual damdawi ah na chhawkna pahnih min lo pe a, chu chuan kan han chiu a, chhawk tha lei thei lo a, tuk chu khawvar hmain ka kal leh ta, Keifangah bus nang turin tichuan Aizawl ka zu leh lang a. Chumi ka haw chu Pu Rodinga A, kan ram vahpui ve tho hian ka lo chang a nge tia e lo chang rawh lo kap rawh ka tia mahse ka haw zanah chuan a lo kal a ka chang ta lo va chhek in sa ka ngaih si avangin ka kal leh ta lo a a nangmah kal la chang a tia e a remchan chuan zingah ka va fiah phawt ange ka tia zingah chuan ka kal ta tichuan Khua a var tawh leilung a lang a fiah tawh e tih ah chuan fuhuan hmasa zawk amah Pu Rodinga fuhuan ka thleng thla a, a her zawl ah chuan zunram kan thiar a ka din lai tak chuan ka kal pelh tawh a lu lamah khan futliak ri sawk hi ka hria ka tlan let chho leh eng nge ni awmzia ka tia ka han kal chu savawm kha a lo chhuak tan tir a lo nia. Chu chuan fuhua fuhung an kuai thlu lai tak ka han hmu kha. Eng pawh ni se a hnai alawm maw kawng atang pawh hian ka tia kan kap a let tawp mai a. Tah chuan ka va kal phei a, khatih lai tak mai khan a vau chin leh chin loh ah khan pakhat zawk kha lo la awm niin. Chu chu An mi kha an hrawk a, a pik em avang khan a hma kum lawka neih a nih avang khan a pik chhungah khan awm a ka hmu mai thei lo. Chutah chuan vang thingthlak kung lian deuh mai pawm zet tur hi vang thingthlak ro hi a awm a, chumi kungah chuan a lawn ta. Khami a lawn kha a taksa lam keimah min rawn chhawn duh si lo khan a ban vel te kha chu ka hmu tho a ti khan. Ka kual ka kual a inher ve zel kha a kah mai theih loh avang khan thingtlawn pakhat chherawp bul thingtlawna kha kha khan a kung chhak lampang kha Tikhan ka han nawr thut kha a rawn inher thlang lampang a rawn inher lai tak kha ka lo kap a. A tla tawp mai a, a tlan thla a. Ka va en a, a pik em avangin a engpawh ni se vawm thiang an nia chinchang hriat loh. A haw ila Ui kan nei tho a, khatih lai khan ui fing tha deuh deuh mai kan nei a. Ka haw ta, chu chu thiante kan pun ta, kan pun nual a thiante pawh kha. Tichuan zing chawi khamah kan kal leh ta. Tichuan Aah, a hmun kan thlen hma khan nu pakhat hmun phiah keh ka tum a tia rawn tlan che dawr dawr eng nge ni kan tia. Khulai khuan engemaw ni hram uar uar mai ka hlau lutuk a tia. Aah, nih tak chu aah kan tia kan nuihpui mai mai zawk a. Tichuan kan zu chhuk thla a hmasa zawk a ka kah a thi tawh a ka haw san a kha. Lo kalsawn chuang miah si lo khan lo hram vak vak mai a. Kan zu thlen chuan a kut bawr lehlam hi chu a lo ei zo vek tawh a. A lehlam pang kha a lo pet hmiar vung mai bawk a tikhan a lo kalsawn pawh ni chuang lo khan mak kha kan ti khawp mai a. Pa ho pawh khan a van mak ngai ve mawle hetiang pawh ka la hre ngai lo an ti a. Amah kha va tlawh nawk nawk pawh khan engmah kan nih pawh hre chuang lo. Khati khan lo la nung si khan a khami a kut bawr vel an ei a hram vak vak mai kha a engpawh an hria a tha lo em mai rapthlak reuh em mai an tia kan upa pakhat chuan thing an sat a a khawng hlum ta. Tichuan heta mi hi pakhat zawk chu ka kap a, aah tah khuan a tla a, khawlai a bul vel khu ka zuk en ringawt a engpawh ni se keimah chu ti hian ka kal anga khutah a mawng lamah umm kalkawng awm vek tho a nia avang khan feh kawng feh kawng ruh hmun chhengchhia a nia. Chu lamah chuan ka lo zuk kal anga nakin deuh ah ka thleng thla awm tia ui hian rawn luh tir dawn nia ka ti a. Chumi ka chhuk thla chu ui chuan rawn luh tir a, ui chuan a rawn la ta mai a. Tichuan a kham lam hawi a an tlan avang khan ka tlan khalh ta chut a. An rawn inbei thla chu ui chuan an rawn hliam na hle chung khan an rawn thlau An rawn thlau ang reng ui chuan. Chumi lo thleng thla chu chumi kah ka lo tum si khatia a rawn chhuk thla thawm ka hre reng a, chhang pik vek a nia. Chulaia ka lo dinna kan Person amah kah ka tum luat tuk na lamah khan a la rawn tla thla leh keimah kha kan in nang ta a, amaherawh chu min seh miah chuang lo a, ui khan rawn thlen thlak ve leh tak avang khan a khatia silai keng reng chung ka ni bawk a kei khan a kah pawh ka kap hman bik chuang lo. Tikhan kawng ruh chhe te hi a nia kha tak a lo awm, kawng pawh kha fai tak kha ni lem lo a rawn thla leh keiin a remchang ka lo zawng a kha kan in nang ta a kha a sut chu min su chuang lo kha marawh chu a hnaih chilh lutuk avang khan a muang A minute hnih khat te chu ni se ka kap hman tho ang a. Marawh chu khatia ni mang ang leh khatia rawn tlan thla ni bawk si a kha. Chu chuan a mi ham hman sela chu a hnuai kha leng kir sang lutuk ania tla dun mai tur kan nia. Tah chuan mi man chiah si lo khan kei pawh kha kan person hman a. Tichuan le ui pahnih khan an rawn nang thla ta. Tichuan a leng kir ah kha hel hman tawh bik hek leng kir ah khan a tla thla ta a, ui a pawh chu an hmanhmawh ve bawk a, leng kir ah chuan ui pahnih pawh chuan tla thla ve ta. A hnuai lamah khan an zu in nang ching a nih dawn hi ka tia ka ui pakhat kha a che ta vak mai a pakhat a bauh kha. Tichuan a kawng ruh kham kar an tih chuan ka tlan phei kha hnuai kham hnuai ka zuk lut thla chu changel changel hung a lo awm a changel kung tak mai ah kha lo manin a changel a han lawn a kha a bawp leh lampang kha kan ui ui khan an lo pek hman khan lo nia. Chu chu hmun leh hmunah chuan a hnung zangah chuan kan kah chilh ve ta tichuan a pahnih chuan kan tihlum ta. Chu chu savawm lakah ka chet sual teuhna ber pakhat chu a nia. Tin, chumi ni lo a chu vawm thiang a thawh tantu ka nia. Pathian ni tlai khan kan kawm chak pa kha naktukah sawtah tlangah sawn Savawm sa i chan pe ngem ka han ti vel a tlai a khawsak rel kha. Kap an awm emi a tia awm nang ka ti. Awm si lo engtin nge savawm sa kan chan ngawt ang a ti a, a awm ka ring a ka han ti a. Mai mai a che. Tiangin an tawng mai mai ngai lo a lo tia a pa nei a kan nei nia mi a lo hau a pasal than tawng mai mai ngai hle nem a ti a ka fiamthu nia ai chu ka han tina ka fiamthu mi a lo a tichuan zingah chuan ka kal ta ka ti lai ramah chuan a light torch light sel hnih Ral tawh lam hi ka keng a kalkawng a min en tur chuan tichuan ka kal ta kan khaw ral KM hnih velah sawn tichuan khua a la thim avang khan savawm thawm ka hre ta a var tianah khan hlai a lo khiak a kha chumi ka kap chu a tla tawp mai a hnuai kha kham a nih avang khan Chu pawh chu fiah mai lo khan a khamah hian a tla thla nih dawn hi ka ti a. Chumi tichuan kawngah chuan ka let chho leh ta meizial te kan zuh a, khua kan nghak eng a. Kan khaw chung tlang hi nin a chhun ta sar sar tihah chuan ka zuk kal a, a tah hian a lum thla chu nih dawn hi a ka ti a. Chumi kan chhui thla kham a kan uai thla vel lai tak chuan ka hnung lam ka ding lam si ah hian a tirah chuan vahrit zing tho chek kur a nih hi a ka ti a mahse ka lo ka ding tho a khatia ka ti zo chiah kha rawl nen a mi beih tum khan a rawn bei phei ta. Ka awmna hmun a thleng chhe sia engtin nge ni ang aw ka tia ka kal pelh tawh chhe te hmun rem deuh awmah khan ka inham kai chho thuai a. Tichuan ani khan ah mi rawn hai lo khawp a ka awmna kha. Tah chuan khatia rawl nena a rawn bei phei a kha a pik bawk a, a lo lan vel e. Eng pawh ni se ka kap ang ka tia. A lu a rawn lawr chiah kha ka lo kap leh nghal a. Tichuan a lum tha ta a ni pawh chu. A inkar a kha a hma ka kahna nen a inkar a kha a pasa inchhung dung chen lek tak tak hi nia. Tah chuan a lum thla kha leng kir ko a, an tla thla kha hling khang buk te kha delh te luai luai a bal ta niin ka hria ka zuk kal thleng a chumi hnuai chu. Eng pawh ni se ka kah hmasak zawk a hliam in a min rawn beih tum a ni nge ni sahran Engmah ka hre si lo a inhnaih si a, an hliam leh hliam loh dan a chu a pahnih a lo nih si hian a thleng che ropui se chet sual thei a nih hi ka ti. Ka haw chho ta, ka haw ta vang vang a inah hian 84 a neih tur number pawh dawn tuk chiah hi a nia. Ka u hi chutih lai chuan VC President a nia. Ka u pawh chu number pawt tura mipui an kohkhawm zingkar number pawt tura an kohkhawm. Kha kal turin a file nen a lo inkuah mek a, i lo va haw hma ve tih ka pain a nia sawlai sawn a ka rin ai hmain ka tawng a, kan kap a, a khamah hian lum thla ni hian ka hria a, ka en tur kan chhuk kha a rawl nen hian ka hnung lam atang hian min ka sir hnung lam atangin min rawn Bei tum kha rawn ti leh tak si avangin chu chu ka lo kap leh a, lum thla leh ta a. Savawm ve ve an nia a, hmun a chheng chhe em a, fiah lo mai teng ka tia ka rawn haw ania ka ti a. Tah chuan ka u khan savawm mai mai fiah lo a lo haw ta chu a lo tia a, ka u nichina ka sawi ka u Thangluna pasal tha. Aw aw. A kha nia ka pa in e khai i ti dik chiah sahrang an nia sa chu an thi tawp a ni loh chuan sahrang chu an chal chang pawh hi hlauh awm asin a pawi miah lo i lo haw san a a ti a. Tichuan chawi khamah chuan kan thian a ngam tlak ho a kha kan puna mi pakua lai kan kal ta. Tichuan kan va um kan va en zui ta. Ka bansanna ah a ko a a tlakna ka tih ka bansan atanga hla lo te ah khan a pahnih khan inhnai te ah khan an lo Thi dun kha lo nia. A lian khawp mai a, ka u khan hei chen hi kan ram vak in savawm ka lo kap ta hetiang ang khawp a savawm lian hi ka la hmu ngai lo an tia. Pahnih chuan lian khawp mai a, khua zawn haw ila nu nau ho vawiin lo thlan ni ni bawk a, mipui hmui zawn haw teng u an tia. Mi pakua pawh khan khua kha thlen harsa khawp a nia. An lian dun khawp mai a, pa ve ve an lo nia. An upa khatih lai Sadawt kan tih Pu Zika khan a rawn en a, e sahrang an tih zawng zawng a. Pasal tha tlawm thin chu sahrang hetiang tak maia i va tawng hi i tawng sual teuh hle, i tawng fuh bawk si a, a tia ka darah hian a rawn beng thuk thuk a. Nakinah lo leng ang che tia ka han leng a, i pu Lalhrangkunga phei kha chu awm sela chu nopui dawm ngei ngei turin ia. A ropui ka va han ti tak a tia a mi an chawi mawi khawp mai a. Chung anga che savawmah chuan a kap ve nual a ti lo chuan inhliam emaw han inbeih vak emaw hi Pathian khawngaihna zarah duhthala ka kah hman thin te hi an nih avang hian a Miten a ngaihnawm an tih ang zawng tura sahra a han inbei a, han rik phat phat ang chi hi chu ka nei lem lo a ni. E e, chu savawm pawh ni khatah vawi pahnih chu vawi hnih reng ka tihna ni maw? A, chumi lo pawh chu lu thum hawn ka nei tho a, savawm theuh pawh maw? E e. A, Pathian zarah ka van nei a, Mualkawi ramah thil tlan a, kung khatah hian pathum an lo awm a. Chungte chu ka silai kha tha phei sela chu a vai khan ka kap vek zawk tur a nia. Hei i hria anga Presbyterian Pastor lar Pu Sawma kan tih. Hemi hian a ka silai hi kawl ve ngawt mai teh a, sabawp han dawn te pawh hi ka chak a tia bawr 16 te hi min kawl tir a, a mu a kha a lo rei tawh hlawm aniang a puak tha hlei thei hlawm lo a, chuvang chuan Ka kah tur ang kha ka kap lo zawk a, chumi ni phei chuan sa ka tawng nasa a savawm kha. Umm thil kungah hian pathum an lo awm a, an lo chep lut mai a, chhehna ah khan pakhat a awm a, a te ber hian a zarah khan a lo la tlan mek a, chumi ka han nang chu. A chumi pathum chu kan kap ta. Tiang chuan a Pathian khawngaihna zarah ram vak a sa kap ve zeuh zeuh a ti lo chuan sa hliam avanga han inhliam emaw ang chi hi chu keimah kah phei chuan a nei miah lo tih ang ka ni. A ni lo. Nichin khan Savawmik ah tur thu kha i pu kha i hrilh sa ringawt a, kha kha hriat tir tu che in awm deuhin i hria em? Hei hi thil mak tak a nia maw? Aw. Kan nu, kan nu dam lai a nia, eh, amah pawh a la hrisel tha viau a. He thil hi a ziak pawn ka ziak a. Tin, he thil hi mak ka ti khawp mai a, dairy mai pawh ni lovin phek eng emaw zatah hian hemi chanchin hi ka ziak a. Thil mumang thil a nia. Aw. Min rawn betu hi awm hian ka hria. Tah chuan chumi min rawn betu chuan hla te pawh min lo hrilh ta. Chumi hla chu min lo hrilh chu ka lo sa chhuak a ni. Kan nu kha nui zan nasa ta mai kha a, a zan lai a eng ti ti tia mi ti harh a, a eng e mawni chu ti taka en nuih zat a, a mak em alawm a te eng e ni a ka ti a. I zai ka tih dawn chuan i zai pawh chu ni chiah mang si lo a, i thil i rawn sak chhuah kha Mizo tawng pawh a ni si lo a, a mak ka ti lutuk a, a i tho a maw te ka tia a lo tia. Tah chuan i ho mai mai a ka ti, ka rilru ah kha chuan a awm reng tho a, tichuan kan mu leh kha A, ani phei chu a lo muhil mang lo kha lo nia. Tah chuan kan han mu leh kha, ka hmuh ngai a bawk khan mi rawn be leh ta rei lo te aniang ka muthilh kha a. Tah chuan sahrang pahnih ka pe dawn che rawn ti a. Chu chu a mak kha ka ti khawp mai. Mumangah chuan mang nung han ni sela te ka ti a. Kan nu kha ka hlasak avang khan a nuih za kha a zingah pawh khan hma deuhah khan ka tho ta. Mei kha ka chhem a, ka pa in engatinge nei i nuam lo em mi va tho hma ve a mi rawn ti a. Nuam e, ka tho hma mai mai ka ti a. Ka pa sahrang ka kap dawn pahnih ka ti a. Leh ngawt ngawt thin a engtin nge tuna zing tho chauhin sahrang ka kap dawn te i rawn tih mai mai. Khatiangin an tawng ngai lo a tia ka pa khan mi kha an tawng puat puat ngai lo. Sa te hi mal a nia, pe tu awm a nia, duh duh a kah mai mai thei a ni hlei nei. Sain han kap a, a tawng dan takah phei chuan chapo te hi awl deuh a nia te min tia. Tah chuan a ka pa ka ti fiam a nia ka ti a, ka pa kha ka zah a. Chu tak a chu a nia, chumi chu chawlh ni tu ka nia maw? Chu tak a chu nia kan kawmchhak pa, pa ang kan pa anga kan neih tho a, kan ram vak pawh min zui min zui ve tho thin nia, hrang kham ah nia nghe nghe na. A fate pawh hei helaiah kan thenawm an la awm vek a. Chu chu Pathian ni chawhnu tlaiah ka han leng a, chu chu a nia sawtah sawn naktukah savawm sai chan pi angem ka han tih na chhan a chu. Chuta a hla thu min rawn hrilh a pawh chu hla do dik tak a lo nia. Chu tak a chu he savawm lian pahnih vawm thiang ka kah min rawn lawmpuitu Lalsadawt Pu Lianzika kum za chuang dam a khan. I thil tawn hi thil na men a ni lo a. A tia chu chu ania thenkhat a khaw thenawmah phei chuan lasi a zawl te min tih phah a nuam lo ang reng khawp mai a maw? Chu chu a thu a kan sawi ang a maw? A hla min rawn hrilh ka sak chhuah chu Ka thai e, zan mangah khan zei dah na rak mang che maw? A ar khuan e, hrial hraw kai law zo le than lai sang berai tih hi ka lo sak a chu a ni. E, e, a hriltu te chu hmeltha em? E, Hmeltha na. Amah chutiangin ka hmu chiang lo. Ka hmuh danah chuan hmeichhe lam pawh a ni lo. Ah. Vai tha tin a pumrua a zawng zawng a kha chutiangin ka hmu lo a maw? Ah, amarawh chu a hlim thla a kha ka hmu ni ringawt a. Ah, ka hmuh dan a kha chu a dum vek a ni zawk a maw? Fiah vek vawk a kha tiang a hmuh pawh ka ni lo. Chu chu ka rilru ngaihtuahna ah chuan mak ka ti ber leh ka thil tawnah chuan ka theihnghilh theih loh tur niin ka hria a. Tin, sahrang pahnih ka pe dawn che a tih avang khan ka kap ngei dawn e tih khatianga a ka pa bulah leh kan kawmchhak pa bula khatia kan sawi ka pa in a min tih hnuah phei kha chuan a Inthlahrunna zawk khatiang kha ka rilru a awm a, amaherawh chu mang hi ka chhawr ngai chuang lo reng reng a engti kawng zawng mah hian. Amaherawh chu kha erawh kha chu ka thinlungah a thi thei lo a tin zinga khawvar hmaa ka chhuah chhan a kha chu ka rilru erawh chuan beiseina erawh chu a nei lian. Chu chu a tak ngeiin chumi tuk chuan ka tawngin ka va kap ta bawk si a kha. Upain mang nung an tih hi chu a ni ber a nih dawn hi ka tia thil dangah tun hnuah a khatiang taka chianga min biak leh emaw ang chi a kha chu ka tawng leh pawh ni chuang lo. Aw aw. A ni leh maw? I chumi hnu a i chhuah leh chuan hei ram mi mihring ni si lo thawm ang te han hriat leh te hi ni em? Aw a thil sawi nuam tak hi ni lem lo a. Nichina ka han sawi sun hlu kunga ka awm min sawi e ka tihna Ram tho vawm duh ang tia chumi chu. Ka ram vak min pui ruam atanga ka ka ram vak sa min hruai avanga chumi mawnga ka luh tum chuan khua atangin a hla nia, Maite lam ep daih hi nia. Hlai hmun leh thil hmun pui a pasal tha ho luhna reng reng tho a nia. Chutah ka kal chu a mawngah hian nichina ka sawi kha sabual lian pui mai awm a, tun thleng hian vawmduh mual sawi nan kan hmang a, sabual lian kan ti kher a. Chumi piah ah chuan ka thu ta, chuta ka thu chu Savawm ka tawng ta, savawm chu ka kap a. Mar chu ka kap thlu lo a, hliam ka um a kha. Kham, a vawm duh kham kan tih khan a relh thlak tak avangin en zui zel chi a nih loh hi. Heta tang phei chuan hei tunah khuathim a hnai tawh sia tih ngaina awm lo, en an tih leh ka u in en a tih leh kan la en leng a tiin Ka ṭin san ta. Ka tui hal a lungsum a tui tling a chu hna pawh nei hlei lo te kha a tikhan kan chhem kiang a chutah chuan hnah hian ka zu suak a ka in a. Chu chuan. A chhakah chuan kan haw pah a ni tho bawk a ka tia, sachetna vek a nih avangin ka thu ta. Chuta ka thu ka haw tur chu chumi sih kawr hnarah chuan chiang taka mah ka hmuh si loh, mahse ka kalna ngei ngei tur siamin lo hmakhalh hi a awm ta. A thing a kha eng thing tih ka hre lo a. Chu chu a ka han hmuh danah chuan khami thing zar a a lehlam lehlam a kut lehlam lehlam a vuan ni hian ka han hmu ta. Mihring inah Engti kawng zawng mah han ban phak tur chi ni si lo. Khalai ah ka hma zawn tak mai a, khatiang tak mai a ka han hmu kha. A chumi zan chuan ka hmul thi pawh ding nasa. Ehe, eng tak niang maw ka tia. Chumi zan chuan ka zam khawp mai a, thingkung zar han vuan lei atanga han vuan a khatiang a ding ta chu han ngaihtuah la. A chumi zan chuan hrehawm ka ti khawp mai a dik tak chuan. Han pal tlang pawh hrehawm dawn nih chu. A ho phurh awm duh ang em mai pal tlang maw? Zan zan a khaw en thil tak tak pawh ni lo maw? Amaherawh chu thimhlim a eng emaw chen a unau hmel hai kan tih ang vel hi aniang chu a. Amaherawh chu khatiang ang hlim thla. A lehlam lehlam a kut ding lam leh vei lam a kan tiang a, thing zar han puan a han pawt che si a kha a a bak sawi ngaihna ka hre vak lo tin chumi zan chuan ka thin a ka zep lo a i va dawi ve min tih pawn A, tan ngaihna ka hre lo. Ka tiril he khur nasa khawp mai chumi dan chuan. A hlauhawm duh viau ang. Chu chu ka thil tawn hrehawm ka tih ber pawl zinga mi bawk a nia. Nichina Sunhlu rawn sawi a, kham chim ka kal kai na ngei ngei tur kham chimin min lo dang leh ka tihna lai ram tho kha a nia vangin tun thleng hian mi ram vak pawh hi an chanchin hi ka ngaihtuah ru thin a, hetiang ang tawng ve hi hei kan naute kan fate ho rual vek hi tunlai vak an ni ta. Khatiang ang tak kha tawng hian awm ve ngem aw ka tia a ram a saw ka rilru te te ah chuan a ram inhlat lo ram hmun khat vek a nia sawlai ka thil tawn kha maw chuvang chuan a keimah lamah hi chuan zan tak tak thleng tur hi chuan helai ramah hian kal tawh lo ila a thang tih thleng hian keimah chuan ka insiam phah. Aw aw. Chumi ram chuan vengtu te pawh nei ve deuh nia ngat rawh. A nei han ti dawn ila a ka u te Ho zawng zawng pawhin an lo pal phulna vek san kah tamna mual a nia maw? Kei pawh hian eng emaw zat chumi mualah chuan ka kap tho a. Amaherawh chuan nihna tak ah chuan hmun danga ka zalen ang hi chuan a hnuah hi chuan ka zalen lo a ni. A hreawm, a hreawm ve duh viau vang. Nia. Amaherawh chu thil chiang fek fawk a, i mit vai a nia nge, i ngaihtuahna te a mai mai a nia nge, min tih pawh ni se la an thiam awm vek tho in ka hria maw. Amaherawh chu a muhil thil pawh ni lo, rilru harh a. Sa thlek a bengchhia tih tih lai renga khatiang ang han tawng a kha chu ka ngaihtuahna mai mai hi chu tih chu a ni lo tih hi chu keimah lamah hi chuan ka inchiang tho a. A chung ang vel te te a chu a duh tawk ila. Inkawm dawn tha tak mai bek a lawm lutuk e. E, keipawh ka lawm lutuk e.